China Academy of Aerospace Research XJ Chief Design Gu Jai Chuan SK1 plan chung chang chu mipui sha ta puanga mipui nga event chu a hlo hle mipui sha ta puanzar ni ma se SK1 project chu pass ani lok lova JX Bum Hua Pa Chief Designer U2 chuan thakhat deuh thaw a ril ruwa se na wangin andu anga hlotlin na anchang ta chuang lo chuan a ti shil hai tlang hle a van thing ringlam ai chuan actress lar tak kya jingjing chu mi te ngai ven a hlo zoka actress thabira thlan ni in chumi zan la la chuan weibo wa a minglam na sat bera ni bok a thiam na ba ka a hmele pian phung dik lu tuka wang chuan mi te ngai ven a hlo zual hle a award ceremony an man zo ve le kara chuan a luta a manager le assistant te chuan a che that thu a lo fak luamin social media a alar zia an hmu a milar ani na la ya a chanchin thalo lai soitum ngar ngar tok chu an om reng bok chung zinga chuan high school a kal lai ya mipa pakhatin a hnol to na chu alar zual hle a an thu soite jingjingin a chhiar chuan thu dikani thu a soya a manager te chuan makanti in an en ka ho ringot ma se an thil soi chu azad ve adika azad ve adik lo ati thunga high school an zir lai chuan jingjing chuan a hwai sen na som kho min U2 hne na adu thu a shela ma se U2 chuan lo na rin a mahuna ta na pui thei tu tur mei chia adu thu in a hnola a hnuwa chuan U2 chu Jia King nen anin chen na awangin chutyang ril ru puta ani ti a shele hnu hno jingjing chuan Shanghai pan nga lawangin a chaw hle a manager ling chuan weibo headline na a minga chuan awangin alom pui thu chu alo shil bok lemchan mai ba ka electronic sports lama a minga cher hle bok King Glory ta na spokesperson ani na a an game khel chu azir ve meka ma se alo film khurtok lawa wangin a practice na video chu a leak out pal hlau a khel tirani angin chu ti falwa in a thiam lo bok nen mi pui soi chu a kai rang viau bok manager ling chuan ngai dan thar nein a weibo account na game hero te man dan a zir mek thu chu post turin a shila game party te chuan faksak ringot lova mi pui mu a atak nge khel sak turin an du a manager ling chuan nial turin du ma se thiam nge chu atung ru hle a mi pui ma a thiam na lan chhuatir chu a du ania jingjing chu a jama shuta zo ve le Shanghai panin manager ling chuan a shwaya a pasal mu turin a shwai tlang bok a pasal chu an game khel turata na level sang tak nei to ani a jingjing chu a bul chu ma changa shilfe in game chu an khel dun ta a hero shang mangma se jingjing chu a chak theilo a khel dan turwa mana thar siam tura nidanga en thatlia chuan ada ta ringot in a ho ve le game chu a practice le a boina danga a tolo nan a account chu ming dangin a register bok a friend list sa tu minga mu chuan a sha chin kha ani kherangem shelo ma se a mit chu ala hle a U2 a nai thei nan chuan man ro chi sang sang mangin a to pa chuan U2 nen an chang dun thei sham a game khel lai te chuan U2 nen an high school kal lai angai to le ta game lama ril ru pek le meu chuan game khel lai ya chuan U2 chuan alo pot lu jeng to U2 chuan jang ni na a shelo thunga jang chu an game khela ala khor em awangin a teammate te tan pui a rem chang thin lova chutyang huna chuan U2 chuan awesome takin alo chan zel bok U2 chuan jang somin an chan dang te nen game khat chu an khel hawa an zinga panga te chuan voice note an on bok jang run chong chuan meichhia ani ti an she chawa U2 berin meichhia som chu makan ti tlang hle ma se U2 chuan meichhia ani ti chu a shat bik lo thu chu alo soi ve bok U2 1 a o changa a she chuak lo chu alom hle a jingjing chuan shooting a nei zo hnu chuan game a bok chuan a bur le a U2 chu a khel pui ngai theinan a chan te chu a skin nei sa phal takin a sem kwala ma se game an zo hnu chuan jai liang zokin a kai shwaya wangin a hnual hle a jai liang bo in U2 chu enjoy puya somin game ni a chak zon thei chuan ni chungin in chung na ka thok vekanga ati a
chutia nga ti taka chuan YouTube chuan engma soi lovin jingjing chu somin game chu a khelpui tangal zat YouTube chuan Research Institute atanga inhnu du a finance industry lamalu a rilru ka a college kalpuin a sha chuan a company a thok ngei turin a du hle Pepe chuan jingjing hne na an high school class group pa thil thlenga zota jingjing chuan engma alo shelo Pepe zok chuan a screenshot chu a thona jingjing in a hmu chuan thudik lo soitu te YouTube an a chan dan chu a chiar dan dana YouTube chong kam man te wang chuan a hlim ve hle ringot Jai liang chu YouTube room a lutin a ril ro sha thiam lo thu chu a soya hun rei tak chung aerospace agency ya a om to wangin ban san a du dai mai chuan a ril ru chu a lo ti buai ve hle a chan pa chwa nu chuan YouTube chu a ril ru komin ala chu renga an director khan a ban na chu pom mai lovin kumhni chung chol la a let le turin a du ania bandu ma se an rem ti lo wangin tun huna a om mai po chu chol mang angin a kal thunga a phone bana king glory game a lu chuan jingjingin skin alo thon sa chu a mu a ma se jingjing tan skin thon ngai to lo tur a siamin ama zok chuan game a chana a online ti jingjingin a mu chuan ama kai shwai tur a du in a coach ni turin a soma ma se YouTube chuan englai po a game khel reng man ani lawa wangin a coach ni turin hun a nei lawa a som na chu a nar sak thunga chola man chung zela zir tura angin le chuan YouTube chuan remotivate a jingjing chu a phur hle game an khel le chuan YouTube kai shwaina hnuaya chuan jingjing chuan ma a son hle a YouTube chan te po chuan ma a son lutuk chu makan ti tlang viawa YouTube wanga ni ti an sha thiam bok YouTube wan a kai shwai zela wang chuan jingjing chu alomin hun ola nei phot chuan game a chuan a bur ta chot zela business chip atanga manager lingrun ho chuan jingjing in apan nga la game practice turin akal ngai lo ti a sha ta wangin ma se jingjing mu chuan a be sei ai mu cha in a game khela po ma a son zia chu a mu ta ka chuan a thoveng hwaya jingjing chuan Pepe hne na changin YouTube chanchin a shat bela an company in air purified an siam chhuat chu after sale service boy pui tu beralo ni jingjing chuan an game khel ve le an air purified chungchang soin YouTube ko ngei chu atum ta a jingjing in air purified chungchang a soita ka chuan YouTube chuan ama akal mai chu a she dewa ma se a chan ten puyan tum si lawa wangin ama chuan akala jingjing po YouTube local tur chu phur hle in a thom no te chu a thlak kwal bok kum som chung in muto lo ni ma se an la in she ve ve a jingjing chuan an air purified chu a tha thu le ama mu adu wanga ni ti chutlang takin a shil bok marks va in an chuak du na YouTube ne na a weibo account mu in YouTube po in jingjing chu milar takani ti a she ve a ma se a mela engma danglam om lo thung jingjing po in a game khel chan dik tak te a shila YouTube pu in chu adi le bok YouTube chol man hun lai ani awangin a rem chang hle boka a classmate hlui ani na a jingjing chuan YouTube chu a ring min mak bok marks wa ma se YouTube chuan jingjing chu anui ti a mu theya an school kalaya match zirtir tura angin lai chu a mi thla let bok YouTube chuan a thla le thlapa an game khela thil poimo sang sang te shilin a tok dar kwa a in mule turin anin thla a assistant jawju chuan manager link ne na report ta pe zela YouTube le jingjing te chu in shesa ma se anin mule na ala rei lawa wangin a ring tok che lawa ni YouTube in a thlen chuan jailing le jingjing ten game an lo khel dun me ka jailingan YouTube mu da na zo chuan jingjing chuan a mel thatna ala ngai reng ti chu angai to ma sabera ma se apa ngai thu chawin a chang a chan na chu YouTube chuan angai thlave reng bok jailingan YouTube ne na jingjing landa na zo ve chuan ani na chu a thop saka mun tin deuh tho a jingjing thalak an tara mu chu mi thla chungin a thalak mu tur atam ti chawin a changa jingjing mit meng fia tak ngai to le tin mani chuan a nui suk
YouTube lo thlen ma in assistant ne na chuan breakfast mi pahnih ei a cha sa a YouTube lo thlen nu chuan gamin zirtir an chan nga la YouTube thupek angin professor player te in khel lai an en ma support bok training an nei atanga ni ni chung chu YouTube dan khau tak noya chuan a in zir chho ve beuh bewa YouTube wan a sha tur poimo sang sang shil chho zelin jingjing po in ma chu a son chho hle to an game khel lai ya jacking in lo kol chuan YouTube chuan a me to vat game a zo ve le jacking chu bia in jingjing chu a chwa sana chutia a chwak ngal mai chu jingjing chuan makalo ti viau bok jacking chuan business chip nei pa in YouTube mutura huangja wakal chu alo ni a YouTube wan a na ban sa tum ti a sha chuan makati hle a arin lo dan takin YouTube chu a che ania a na ban san tum chung changa chuan YouTube ril ruwa ani chu apoi mo ve tok lo ni in alanga anin karti top mai apoi salauti a shebok anin biak zo nuwa YouTube wan thla atum chuan subway mangle mai tura angai lain jingking chu ama ang alo ni to law driver kawin private carin a ho zo ka akalma in YouTube ne na chuan I thin lunga hian thil dang ngai ven inga lutuka ke chu kaleng ve to lawin ka sia ti in kal sana YouTube chuan akal tur chu ti khot lai to lovin a thla liama anin biak na chuan a ti lom mel vak lo bok jingjing in a thlen chuan jingjing po in a omda na changin anin biak na atwang vak lo ti chu a hrethiam ve mai bok game practice an chan le chuan jingjing chuan jailing nen anin khel dun le a an voice mode an on awangin jailing chu a chong zat zat renga YouTube chuan ngoi rengin jingjing voice mode chu a off saka chutia nga akal nai ringot po chu jingjing chuan a game khel thei ngil thakin alo ena YouTube chuan anga event mel vak law doorbell lo ri chu YouTube chuan a honga kongka a chuan Mr. Su jingjing bial pahlui alo dinga jingjing le YouTube a mu dun chuan a za ve mel dewa jingjing chuan kongka chu a khar ngal Mr. Su ron lu thei to lo nan pe ne na kongka lok na password thlak tur chuan a shil ngal bok YouTube chuan Mr. Su ni na le thiam na alo shat ve zual awangin anin chen chan chu azota jingjing chuan a thona agency ten tharuk anin zui nuwa anin kar ti top tura thuan pe ka wangin engma soi lovin anin kar chu a ti top ania YouTube ne na jai king nen anin chen chan zo ve chuan a graduate nuwa Beijing a chwasan rualin anin chen zui ti chu a shil ve boka YouTube ne na changin finance lama a graduate chan chu anu le paten aerospace lam akal tura andu wangti chu a sheta bok YouTube ni na le theina te a sha chan ta ka chuan chol re tak anei chu makati in zona azota ani chuan a ban san don thu in alo chang thung kumingan college an classmate hlui te ne na zanja ei hawa hwai hot na a chuan YouTube kal tum lo po jai liang no luina awangin akala ma se YouTube tan chuan kal lo chu a thlan om zok kuming chu YouTube laka in soi thei hle in jai king chung changa thleng po chuan YouTube laka chuan a in luling hle a classmate hlui an ni na a kuming mi zia chu midang ho chuan ngaya an nei mai thung salat leitura jingjingin pe ya tir chuan YouTube le a chan te ho chu a mu a thamlo taka YouTube laka an chong kam mana sha chuan jingjing chu a shilwat jingjing chuan YouTube lo khonga in chutiang mai tuara omtir a in a inakal turin a soma YouTube chuan restaurant nei tu bia in jingjing ne na ei tur deliver turin a cha a an pahnia in turin wai na cha tel bok ma se mei cha chu Miss Kitty chawa a soya wangin an bengan lo chikara restaurant chu a changkangin thilman to tak om na ti chu an shefur hlom boka YouTube chan te chuan makanti in an en chap ringot YouTube chuan jingjing a mu ro chuan lom thu a shila YouTube wain lo ken chu in tura bwa sai mai atum la yin jingjing chuan an chut na tur chu a siam rem ma sa te a mamo alam khom zung zunga YouTube chuan alo thlir ringot jingjing a in pe fel nu chuan chu mai lovin YouTube chuan
ahun man chunga en le phota YouTube mela lungai na te chu chok jang khai thei in be se in jingjing chuan fiam thu tho in borak jang khai thei nan chuan a chong zat zata a chang le a selfie puya gema apui angin amu thlak sak nan chuan apui ve chu ani ber ina a ho nu chuan jai liang chuan miss ki ati chu tunge ti azot ngal zat ani na dik tak chu shildu chuang lovin a classmate hlui tun nai maya a mule ani thu chawin a chang thung a tho ve le a jingjingin YouTube ne na changa message adon chuan a hlim hle a tuk chhuana ta na a eidu tur chu a shel ve ngal bok milara ni angin a ri na tipung thei thila ei ngai lawa YouTube po in a thlan uluk sak le YouTube thlen chuan a coffee tur lo siam sak ve nge ya coffee rabbit le ma zia chu rabbit ani ti po chu a shelawa tuk chuan ei pa in YouTube chuan an game chungchang shil fe in jingjing che that thei na le chet fu lo na te shilin a hero man na bik tur thleng chuan a shil fia boka paper mangte a shil fia in nileng deuh tho in professional player te game khel a entira abak zonga a khel tir le thin bok YouTube chuan high school zirlai an ni la ya YouTube in match zirtir tura angen la ya ngai to chhuaka match lo zirtir ni se chu ti Tsinghua University ya alu theyanga entertainment khovela actress in zirsang berzinga mi ani thei ngei bokanga YouTube ho ma chuan double 11 party ya azaidon thu shilin azai lai amuna ngai thave tur chuan a soma YouTube po in azaidon a shil turin le akal nge ngei tur thu chu a soi ve bok jai liang chu dragon king pani zong turin ni ni hangjawa athang do na YouTube chu ama pui turin phut viang ma se a som hlotling lo tun nai chawa a khosak dan chu adang riawin a sheboka jingma taka achwaka tlai taka a ho a enge ti a tunge mu ti chu jai liang a shil ngai lawa jai liang kal nuwa zanre ai pui tur somna a senior ne na changa dongin akal ve a zanri an ke la ya jingjing in game khel puya som chuan a senior in bar kala ro chu nialin akal chu zui ve to lawa ani angtlangwal mel thatak tan chuan hun ol nei a har sat arin thu chu a soi ve bok restaurant chwa san nuwa a chair mu masak bera chu in jingjing group samsa chu a join ve ngala group a chuan in ngai zong mi pa le meichhia anom sa game dang khele in jingjing po in che tha chu a in ti ve hle a YouTube po in jingjing som na angai poi mu awangin po na omma se game chu a khel pui ngat ngat an khel zo nuwa YouTube wan alom pui thuwa thon chu a delete le da ya jingjing chuan a delete chan shelovin a message a mu man bok nen phone chu a en ring ringot YouTube chuan a muna choi om thailo ma se jingjing zai lai chu phone kal tlangin a en ve ringa jingjing mela mu chu a hlim mel viau bok khwa awara anin zirtir le po chuan jingjing chuan ril ru chu a pelo hle a message a delete le da ina chan tu ringot chu angai to a hero thansak a mel chebok nen pro player te in khele en tir po chu a en liam vel mai mai a top nuwa YouTube wan zo na zo chuan engma a shat lo awangin a mu che thei lo ti in a chang ringota ma se YouTube chuan a ril ru chu a pelem lo ti chu a shevek thung ti tur poi mon ne ya YouTube a ho ma tur chu mi mu turinga thei hle mai a lo ti zawa YouTube chuan na thilani thu chu a soi ve maya akalma a jingjingin irwalin kalve theila anwam ngotanga ati chuan ngai to chiang manglawin karem ti chuan i local ve ngal do na mi ati a athil sui sha chanta ka chuan jingjing makti mel chu a en reng ringot thil dang soi to lovin a chuak ngal bok jingjingin a game khel screenshot a post siam chuan YouTube ne na changin phone call adong hala a chang phur hle YouTube wan a hero manaron soi chuan a chui ru renge mo ati hiala akal san ma a mangtura a shilkha a man lo wanga ni pakhat YouTube wan chwa puya som na chu niala nekin a om na chu azot ngala a thom no thlakin phur zet chuan atlan chuak YouTube chuan aerospace agency lama a tho puite nen zanjakil hawin
karaoke na lama kalli antum chu zui ve to lovin a ho san hloma a hna a ban san tak tak do na wangin a thian te chuan an uitlang hle ama chawa in a let a in jingjing chu len chwa puya so mani jingjing hne na movie soi chuan a lo phur phia na ani na taka chuan jingjing chuan youtube ni na ni phot chuan engpo chu phur takin a ma chhon thei zel ani an movie en tur youtube na thlan chuan actress ani angin soisel na tur she zela ama zuak chuan a thlang ta nge movie theater an thlen chuan youtube chuan an mani zui tu anom ni a sha ta wang chuan kalshan chu a rota jingjing po in ticket la in youtube ticket tur chu lekha bu hnuaya chuan a thuk ru bok a ticket thu ruk chu midangin an lo la ang ti hlau thong reng rengin a oma youtube ron lan ta ka chuan thoveng huain a hnaya a om chu a thlamwan pui mel hle bok an movie en lai chu youtube nun nen in kai hnoi takani wangin a lo thlang chu a in chhir hle a kha tokin youtube chu a en sek ringot an ho ko nga chuan a hna changa a ban chana zota anu le paterem ti lawa wanga a ngai la yin youtube wan an rem ti thu a soi wang chuan a dil chu zwal sau youtube wan a ban san chan dik taka soi chuan a lo ko ngai hle a laina takin a thlir reng ringot aerospace chungchanga chuan youtube chuan nuam ti in tuichil viau ma se poisa tho chua mang a nei ngai lawa an research be a hlotling ani chawin sum an la lut chau do na hun rei tak be in ma son shet ma se a chung te a thla thlam rei pha ti a sha chwa wangin a hna chu ban sana a chung te ta na hun pek ve chu a du to ania in an thlen nu po chuan youtube chuan anu le pa ten ama an ti boyan hlawa wanga damdo in an lu po an zep le no pan te ta changa theina nei thadeu ni si a kumsom thum ra la po sumlak lu na nget ala nei lo te chuan a ril ruan lua khata nep ta viawa chuan a in ngai bok jingjing chuan youtube ril ru lak ben thei in ringin message chi sang sang chu a thona youtube po in ama ril ru ha na te chu ada cha thei ta deu anin biak na an ti top nuwa po jingjing message thon te chu a en non ringa jingjing movie en tur ra akal lai chu paparazzi ten a thla lo la fu in news alwa khat ne hle a manager lingin jingjing chu ngai zong nei le to tur ra angai rat la in jingjing ero in youtube yan mang lam dai chu angai twa thung youtube nen game an in zirtir le nu chuan audio visual room a broadcast an enduna big screen na chiat thut awangin an siam thadun ngal